Vawiin chu buh kan seng dawn a ni Lalpua buh hei hnim tuarh tawh mai a daina la ti hnawng chuk mai a hei tha khawp mai. Sazu nen kan inchuh a ngai si a, kan tih deuh phat phat a ngai dawn ni. Heta hi buhpui an lak sa hian an dah khawm a, vawiin ah tihian yma tlawmngai ten mimang ang tanpui nan buh kan seng a nih hi. Mualpui Branch yma te member te an ti tha tak zet a, vawiin ah tlawmngai rawn thawk chhuak te a lawmawm tak zet zet a ni. Puma ai kan awng e, hei Natlang chanpui ngai te chanpui tu te hlim thla kan ti lang ve zuai ang e. Ih taki. Ih tami khian la a. Tichuan a hnim deuh hlek a a lo kim thei lo a khi. Kweme sa ho te he lamah hian an awm a. Umm hei an vuak an lak sa lo vaw vel tu te. Tichuan he lama mi hi a phur khawm tu te. Rawn la hlai mai sia pu mai. Hei kan nula neih chhun. Aw takua phur khawm tu te an nia. Chuan hei hian thlam a ni a. Khutah khuan ei an siam a. Khu khu lai thlamah khuan ei an siam a ni. Vawiin ni hlim tha kan ti lang zuai zuai a nih hi. Vawiin ni ah hei thumal sawmtluangah hian eng nge a suih chawt chawt aw. Chu ta thlamah khuan chu tah khuan eng siam a khulai khu. Pu Thanmawia dil Lalsena dil an tih kha a ni. Hei pu te a awm a tihian khi tak hi an la a khi tak hi i dawr titu te an awm a ni mi 30 tha elawn kan thawk chhuak a a lawmawm khawp mai hei.